Awle hei vawiin hi October ni sawm October ni 21 2023 a ni a kan thian pau piang te hianin a huanah thian hoin sangha i zuk man ang u tia kan van nei khawp mai hei hi Serzawl huan mual kawi ram a ni hei heng heng lai lang ho hi ama ram vek a ni a sangha dil a nei tha a hei Doctor Eric-a Sesi PSC Doctor te Champhai M_V_I Hruaitea te Thian Paval Ruata te Upana te amah a neitu Piangte te kan ni maw kei a ni bawk a umm hei a la chho char char ang hei sangha dil chungah a bawk a heng ho hi sangha dil hei thlam pawh nei that hi a thlam pawh nei tha ka ti. U Piangte khawi lai tak kha ngei thlam bik aih ka ti thlam bik ka ti sangha dil bik eh he nei tu pau Piangte chu ni hi he pui der der e pui der der e saw le sangha man tu tur a rawn chhuk e. Oh. Oh. Tun an rawn kal phei hi a awm ang lai ber chu ni mai a man hun ah hian a nang aw chep thang lo mi hei hei an ngah khawp mai dil aw pakhat pahnih pathum pali Helai hi a hma khan thlam a awm alawm U pan tah hian tiraw e aw e khai a a va tha ve a va tha hit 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 tlu han sawi tak ro ro ah chuan saw le. A nei tu pa umm hei le kan man tan dawn e man tak tak hma in enkual vel na aw thian paruat an cover tawh dawn a ni hei. Umm sangha kan man dawn e aw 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 Peter a te an che dawn e hei. Peter Eric a Peter Piangte a Peter Hruaite a Peter Pana Peter Zai aw an man dawn a tunge Tunge han deng hmasa ber dawn aw. A neitu pa hianin U Pana nen hianin in la che hri lo ang min tia hei. Sangha mantu, mihring mantu ah tan hi hlauh lo. Sangha man nen hian kan hlauh mai na. Vawiin chu hei. A nuam hle mai a. Thian ho in U Piangte sangha dil ah. Ti hianin hei kan rawn hmang dawn a nia aw khita mi kawr pawl ha khi a chaw theh tu khi ngawr aw kan a sap hming chu ZPM ZPM piang te hei hi a nei tu pa ni hei vawiin chu aw vawiin chu a sangha kan ei sak dawn a nih hmel a ni. He khaia a chaw han pe kual phawt leh se ni hian hei hi a sangha dil a ni hei hian tichuan aw an ni hi aw an ni ring hianin vawiinah hian chaw ei kan tum a nia bawng chin ken loh pawi kan ti angem tia kha nakinah a lo lang tur a ngai ila umm Bawng chin ken loh a lo inchhir zawk a ni chu hlauhawm ang umm khi takin eitu pain a chak zawk chuan pe a umm ah hei doctor Eric an a dil chak zawk a en sak dawn a he khai hei hi kan petera ber a nia an en vel dawn a nia hei aw hei hi a dil chak zawk a nia grass cup hi la dah tlem deuh hlek a hei hi. Heti laia hnimpuia hi grass carp lian chu awm se chuan an bei phei vek dawn a maw? Hei hi changel a lai muk kha a ni ta hei hi ti hianin grass carp hian an ei fai vek zel a ni hian. Hei hi vawiina kan sangha manna tur dil chu a ni. Pui tak a ni e. A hmuh theih e. Um hmuh theih. A lian e te. A lian ve khawp mai. Helai khan grass carp leh lehzawl carp leh common carp no te ho an awm a maw? A chak khi a note a siamna a lo nih chu. Le tunge bul han tan dawn? Hruai te nge? Hruai te han deng hmasa ber rawh se. Deng na ber. Aw. I upana nen keini pahnih chu kan a nei tupa in in la ti thei lo vang. An ni pathumin an beih phawt angai an ti hei. Aw hei an han inhrilh vel a tihian enge vawiinah hian sangha min hmeh tir dawn em an ni hian. Hei hruaite'n an deng hmasa ber dawn a ni awm e ani hian aw a deng hmasa ber dawn a. Inhrilh chawpin hei an bei dawn a nia. Sangha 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 ral tlan lo sangha awm sa pawn man theih lo chuan. Enge an an dawn hei. Ah, Doctor Eric an ma hruai dawn a. Khawnge YouTube en tur a awm em? He ti laia kawr sen ha pa ni ni chuan a nei tu pa in kan tel a la phal lo a. Aw, hetah hian i Clip te ngai em? Aw, hei an han inhrilh a. Man lo clip deuh thlap. Khawi lamah e ti hian aw hei hi khawi a hrui ber a dawm tur chu hei hi maw Khawnge heta tang hian i lo thlir ang heta tang hian kan thlir ang a umm Aw le aw doctor Eric an a deng dawn e aw aw le an va han buai em an sangha man tur chu thiam zawng leh zawng lo ten nei a Awle doctor Eric an hma hruai dawn a awle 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 an han buaipui tan a. Thian ai deng ve dawn em? Eh deng ve ang an a man theih vak lo chuan kan ti ve. Ah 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 awle awle thu le. Chhun hmel tur kan nei lo phawt. Deng dawn. Nge. Oh oh oh. One two ya. Man nge. Teu sin. Aw khaw maw a man em kan en ang. Aw le man e man e man e. Nghazuang a man e nghazuang. Nghazuang a ni tlat mai. Nghazuang pakhat a man ta phawt mai. Sangha kha a man tep. Nghazuang chu an chhuah leh mai dawn mi nia. I tel ve lo awm nei hai mi. Aw lut leh nghal. A man i man tawh khawp mai. Hruai te nala bei ve leh dawn enge a nang le. Rin ai di thiam khawp mai a tak tak a. A khai a pharh lo lutuk a chu vang ha. Ban kha vai zau nge chiang a i. An deng thla chiah chu an in perh sup sup mai a man dawn emaw kan tia. Nga zuang pakhat a man a ni. E khai aw. A pui hle. Hruai ten a bei ve leh dawn e. A in en leng aw. Aw e khai hei. A hu phur em aw. Hu phur lo khawp mai hei. A lian ber kan man kan tum sin ange aw. Mahse rit deuh tawh a ni hi len hi maw. Aw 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 aw. A va har hmel ve. A ai har ber leh tei bei nasa tawh e. Ni e, a aia har lehkha zir kha i bei nasa tawh a. Awle, awle, awle. A beng dawn e. Aw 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 phar aw a man angem aw khawi nge in en teng aw Doctor Eric a khan nghazuang a man a ani hian man a nei ngem kan en ang e khai e a man ni lo pakhat a man maw bawlhhlawh man nghazuang a man lo maw lo helai chu tlan chhe tawh lo maw nia tak tak an chin khan zu saw lampang saw a chi angem le. In duhna lai lai atangin a den theih. Duh chuanin luh chilh mai tur. Aw. Khai a hlim awm e vawiin chu kan ti lo ang tih hi hlauhawm ka ti mang e aw ti hianin. A nupui duh tak hi rawn hruai lo va. Aw awle. El el te na bei ve leh dawn e. Um. Dan bo su aw tih dan i kha. Kan bo chu ni motor char. Mahse hlauhawm dan hriat chu a ni. A awmzia an han hria, hlauhawmna te an han hria, sana chu phel leh ta. Aw le, bei ve leh dawn e. Dawn e. Tihian ente ti zawng hian ka ti thei tawp mai rawh. Thil pawh duai. Aw awle awle aw a deng parh tha em ani hian aw awle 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 helai deuh hi ti aw aw e khai aw chhe deuh tawih ka hria helama awle aw awle aw awle awle elten a bei ve leh dawn e eheu Pawt vat lo ila bawk ila that ka ring a. Chhia deuh raih raih tur. Chhia deuh lo chuan. E khai a man dawn lo e. E e a khawn te a nuk chhuak nghal ringawt mai. E khai. Sangha chin kan lo keng lo chu. Keini ho a man tur chu ni zel. Kan ei lo mai ang. Kan ei mel lo khawp. Kan ei dawn lo chat mai. A par chu par ve. Thian a lo keng tel e. I ka u khanin han han thil phawt teh se. A hmasa berah khan ka lo thil chhin lo a. Ni e. Tunah kan thiampui pain a ti ve tawng. Chin chu nei tur a ngai la. A hmasa berah ka tih tir lohna chhan chu maw? Aw. An beng chu chiah ngai lo chu in man thei tawh dawn lo a. A chhung a luh ngei ngei ngai dawn. Hual ngei ngei ngai dawn. Hual ngei ngei ngai dawn. Chuti lo hian nuam ti dawn. Hei le, sangha chuan awm tih a chiang si a. Mi pathum in enga tinge kan man theih ang le. Ka chaw ei laiin hmuh loh chuan a awm lo. Tunah hian kan thiampui pa in a deng ve dawn. Kan en ang. E kha lam daih ah maw? Aw ho ho ho. Aw. Saw lai se chuan deng ve daih kan man tho ang mawle. Heta tang zawk hian maw? Le. Tetera. Tetera pan a. Oh, uh, vat. Tak takin a tlang a sang tlat tawh a. A man em ang Thing kha ka pawt chhuak hma lutuk a ni. Nia i ka khu lo chhan ka tia. An an zuang chhuak hman deuh un mai thei. A chhan chu inchiah phawt sela tih khan muang sang pawt veih veih in a mu a. Nang chu ai phar a a tlak rual deuh tho khan an pawt let tlat a. Pawt let a a dik lo tlat mai. A e ka ti. Hmel tlat kha u chang chu a awm hmel kha. An va pet lo ve. E ka ti. Hmel tlat kha u chang chu a awm hmel kha. An va pet lo ve. Pet lo tlat. E. Yo yo. Yo la. E. Eng ang tak awm ang aw. Wow. Man dawh sen ta. Ew le. Yo. Yo. Kan ti ve teh u. Yo. Ai te chhim na mah kha ti nih chuan. Ti ve teh u. Pahnih. Yo. Khawnge sangha dawhna tur Dahna tur lampang an lo keng nuai maw? E, e zu lang e. E, sangha. E, englo ah khan. A lin deuh kha. Late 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 late. He ka u chu a fer lo hle. Hei le kan senior in an man an tih ve chuanin Pahnih deuh lo. Pahnih lian deuh deuh mai kan man der asin. A sen leh dum. Umm. Hei. Man dawn chiang sa khan. Thiampui pa zu ni a rin. Ka man ka A man a man ka ring e awm dan chu. Ku ti lai khanin a lian ka man ka ring lo he. Awm dan chu man duh hmel tlat. Hei ai chuanin pawl danah pawh ang ka ti. Ani zawh khan a nei chu pawh Aw hawle man lo e pakhat a man A nei chu pa vawrh ve leh hun tlat. E hei kan zawh cham tlat mai kha chu a kan rin ang a ni tlat lo mai pawh dan kha nih hmel. A parh tha ringawt a a khuh lo tlat. A nei tupa kha rawn ti ve leh sela. Neitu pa in saw len deng ve a eng nge a lang aw a man ang emaw chu hei le kan man kan man ho teh chu pahnih lawih kan la man. A te lo a rawn dai phel he dah hi lo deng dawn nia. Man hmel em? E e e e e i len khung dan kha dik lo. Nga kha te ti par. E man lo khawm phawt tur a nia. Nga kha te ti par khang kha man na chi ni lo. A chhungah pawh khung lam chhuak vek ang. In duh thal in ru ro ut pawh ti se keini ho tunah ri chuan ka deng hmasa pathum chu kan va ngaih chu ang ta. Tunah hian khawilai nge aw Eric-an a den leh ang. A seniority a ngai lawm. Chutiang in maw? Ka thlan a thlak deuh tlat tawh ami. Ani hi ka. Le. Teng rawh le. One two ooh le pawt mai lo deuh la. Aw. Nghazuang hei man leh mai lo maw? Nghazuang hi ka va man fel ve. Nghazuang ka awm tlat mai a. Man ang em aw. Engai maw? Tlat lo tlat mai a. Nghazuang Nghazuang bawk bawk. Nghazuang a man leh ta. E a te ka man Zuang lo man alawm. E hei sangha. A sen leh dum chi. E ka man teuh mai hei. An kut an veng a nia. Le a dahna le. A dahna le. Pathum lo ni aw. Ka la man hnem ka la man hnem ber nia pathum a nia ka man. Ngazuang siar telin pali. Ngazuang leh hmeichhia pali. E khai ha a ropui mange aw. Hian mahni man theuh kan ei tawh mai dawn ni. A pakhat a te chu kan chhuah hei pawh chhuah leh ngu. A te mah mah lo maw. Te reuh te te lo maw man. Hei ai te deuh pakhat a awm. Pakhat kan chhuah tawh hei chu la phawt ang aw. Hei chhuah ang aw. Aw chhuah rawh. A te em mai. Te em mai. Hruaite hian man duang a ka lo man. Na hruaite khan tui te le kan ti kual le. Khai a. Tunah hruaite an a deng ve dawn e. A ni lo zawng in theih tur hi zawng a theih tur i nia maw? I beng sai a i vei thei leh daih bawk si. Man em? Man lo maw? Dawn e saw leh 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 pali ka chhiar e. A hnawk viau lo maw tlakna tur khu. A nalh teuh asin aw chuan. A inhlawm fuh lo. A inhlawm fuh lo a nih kha. Chu se chu phar viau ang. Kan sangha man update tun chinah darkar khat vel kan ti ve ta a, sangha a lu nungin pariat a ni maw umm e a nuam e vet vet mai a. A lu in lut tawh ru. Umm a ru ru hi a lu Lu chin a ngai a ni tawh. Peih chu peih awm lo ang e. Tunah hian a hrut in kan hrut dawn e. Aw tihian sangha an zawng a tihian aw e tlangval pu Joel-a a hlim hle mai aw kal leng an ti umm he hei umm aw ti hian a man sa a te an tia an chhuah a a den a an den an man. Aw hei an inhnial tawk khawp a mahni hi aw aw e aw tian sangha thlawk lai man an tum a ni. A pui khawp mai sangha hi a rawn thlawk leh ngem aw a thlawk lai man an tum a sangha te pawh hi sava ang mai an ngai a thlawh tir an tum a hei aw an hnung lama thlawk a a a dil kam vel kha intih loh chuan a laiah chuan an thlawk leh duh lo ang a aw kha e a ni lo lai lai an thlawk a aw sua sua aw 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 panaran tawng thum leh hmet aw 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 e Kha. Aw. Kha kha chuan tifua hei pu hruai an khuh tel tlat mai. Aw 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 aw. Aw. Eh. Hmuhnawm deng deng ve. Aw. Eric i ke khan a kil kha dai tel rawh. Aw aw an ti leh an ti leh aw la awm maw awm tawh lo maw aw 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 an thlawk e an thlawk e a lut kha in khai vat loh chuan a chhuak ang. A chhuak. Aw e hei Petera te pawh hmeichhe ang mai a dawn hian inchuh tawh a ni. Ka dawng ka dawng an tia dawn inchuh tlat mai a. Aw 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 ai aw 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 e an man leh hei panaran tawng thum leh hmet a nih hmel mang en sangha man hi a len lam e aw e hei Joel a pawh tui dai chu inchhir ta lo. Ah, inchhir ta lo. Aw. Eh, hmahruai pawn in ban lek zek zek mai. Chhak lam kiu ai chuan thlang lam kiu kha rinawm zawk. Kei chu kal ila ka kut pawn Zel i kal chak lo deuh. A hma lam a hniam vak lo nih chu. Aw. E hei. A luh thawk pawh zawi te te in zawi te te in zah mawn sawi a. Hei zawi te te in zah mawn sawi a. Kan inchiah rei tawh dai deuh tawh. Kan zang tum pawh te zo vek tawh an ti. Aw. I lawng sir ding lam kha deng rawh tih an hre ta tlat mai a hei lawng sir ding lam deng turin an inhuam hman a. Aw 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 e e e e dem dem mai a. Aw a sir zel an ti. In la dah sir lo. He aw an tal luai luai mai le. An nuam te reng ve. A dang em su. A dang em su. Aw a te kha chu a lian ber kha. He pui tak a ni hei. Aw. Hian an phur khawp a, an sazu tawm pil vek hnuah pawh an la bang thei lo a ni. Pu Hruaite pawn a chhuah hlau lutuk. Khawmaw a pathan in chaw phei leh ang. Ngaw ru. A dawi chu hmeichhia in an dawh fuh thei mawle. He hei an tang dawn. Ni thuk ni thuk lamah an kal an tang dawn. Hei la la suh. Hei la la suh. Aw an chei chau lutuk ang. Aw. Aw eh Gagil Galilee dil ah sangha duan thlang ah eh a del chuan del bet su in del chau khaw lo ang man si lo in he lam hi rawn ti leh mai ru. Vawi khat in tih lem an chuan tawk ang. E kha kha lian asin mawle. E te. A ni lo a kha lai a kil kha Joel in piah kil kha Hruai te hnung lamah khan tikhan kal tir rawh kha lai kil kha Aw Kha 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 ti hmiah. A tlem tih kha chuan chai hah vak lo a chhuah tur. Chuan enge kan duh tawk tawh dawn em? Aw. Ah, a la sin a maw? Aw la sin a aw sawtah rawn chhuah pui ro sawtah zawh hnung lamah aw len nen khan rawn tham chhuak mai ro aw tian aw he pu hruai ten a hmai hliah thei khawp a hmai hliah thei khawp sangha man a ni. Aw, len pel miah lo a man. Aw, Mizo tawng takin a kut hang a man. Aw. Le, rawn phei ro le. Ngaw ru a nei tu pa hian a ui lutuk a en ngam tawh lo tlan bo daih nia. Lian hle si hei chu. Tiang hi pathum vel mahse kan kham mai ang. Mahse pawi lo ten kan teng a. A hawn te pawh hawn sela chhung te pawh ei tir veng chu. Hei keng phei deuh aw. Aw. Fimkhur deuh ang a. Lo comment sin anga kan thil man ho chu. E khai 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 e. A lian hlawm e. Lian hlawm lutuk peng phei reng aw. Khai a i zawn pui ngai lo maw. Ti ta mi a sual leh lam leh lam. A nuam hle mai a. A zau tha bawk a. Sangha pawn thang lian. Aw. Galili dil ah kan la kal leh ang. Galili dil ah a. Heng te phei chu han hru leh. Tak takin a lian hlawm khawp mai a hnuhnung ber ami kha lian ber ang ka ring. Ơi hơi hơi a nuam hle mai nuam hle mai. Tham an lut nghal ang. A lian ka ti hle mai tak tak a. Lian hul lutuk. Lian tak a ni. Hei hei a lian lutuk a chu chhuak leh nghal an la fit chek chek hle mai. In la te kha la ang tih te kha ka nui kha lo zet Engtin mai tih? Ka nui kha lo zet ang. A tir ami kha lang lang tih kha maw? E nuam ngei mai. A ka ti nge tu a hei ka beisei lo ni chu maw. Hei kan sangha man chu kan hlawh tling e. En kual vel ang aw. Saw lai mi hla ber saw kan lakna kha a ni. Nuam tlem. Upan thing thing a ngai lo stove ka rawn keng alawm. Stove ka rawn keng alawm. Thing a ngai lo stove a nei. Stove ka rawn keng thlap. A duh leh han ti ve reng reng la nakinah ka rawn phawrh ang. Vawiin kan sangha man chu kan rawn ti lang leh reng reng ange. Tihian pa rilru zau tak mai pa fel tak mai a nia hei. Hian hei an ram vela hi han en ta ila tiang ang ah ti hi ti lai te khian thlai hmun a awm a ti hian tian an unau ho hianin an nei ta a tin saw ka ti ngai te saw thlai hmun vek mai nia saw saw. Kan sangha man kha hei thuk te rawn la a an han chhum ang a hei hei hi fian te an ni a pa rilru zau tak mai an ni an ni hi chu pa rilru zau nia hei hi han thlir ve chhin reng reng teh ang hei hi a awmna hmun chu sawi chi a ni lo a amaherawhchu hei hi an naupang ber dil a nia tichuan hei hi nichina a u rawn lang saw ti lai a ni saw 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 a u hmanga dil a ni a tin hei hi hei hi pu hmun sanga dil ah thutiang te nau tho a nia a dawt chiah hi khi ti lai khian khi ti hian dil pathum a awm chho a a chak ber erawh khi chu la ti thei lo a a chak ber dawt tu leh a dawt leh hi a mi englo khi ania a ni dil khi a nia ah ti hian umm he doctor Eric a pawh a thawmhnaw te su a ti chuan nuam khawp mai vawiin chu a va han nuam tak em an ti reng mai a ni. A lian em a maw phuah ve tak tak tham a ngai nih kha e khu kan sangha man pawh a lian bawk a kaw chhung an hai nih hu kaw chhung hai kaw chhung hai a chek te tui dawn a nia aw umm u ri thang a hi tak tak a a haw daih mawn le e. Ruat a ni a an ti vel a ni khi ho khi mah zan in mek a ni. Awle hei kan hotu ten sangha kaw chhung vel an han puah fel hnuah zai ngaihtham thlak pawh in hei a check tur maw thianpa hei hi hei kaw chhung a check ania hei hi sangha kan chhung chu a tui dawn e aw khawi maw hmin tawh em ni hei stove lah chu tha reuh phian mai a te reuh te in khawi maw la ve reng reng ang aw. E khai piangte hi sitop alo nei tha khawp mai sitop piangte aw chham chhung te pawn la hei chham pawh nei lian tha e ram ve nuam duai duai ngawt ang khi towel te pawh khi riah sa a kekawr te spare tik lai pawhin a hung reng a ni a duh tan hak mai thei. Hei hi doctor awmte a rawn thleng a khuangleng atangin Malkis biscuit in ei tur hrim hrim in a rawn thleng vang vang mai a ni. Champhai doctor lar hei hi. Tunah hian dar zang nge dar li mi aw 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 e hei sahmei chiah kan hma bak tawh a. A ho dawn em. Kham hi a mawi em? Kham a mawi em? An nei dawn em? I ho ber pa dar kha sawn ta tawh nia. A nuam hle boruak chuan sahmei chiah hma bak a aw he he ta thlam bul thut atang te in eh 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 saw lukhumah sawn eng nge inziak thei ZPM. Aw hei chu kekawr bul a phel dawn nge ni aw aw aw. Thiam ber a. Ngawr Hotupa tan a inchawk a. Hei dah tawp la, hei chu tan dah tawp la, lam vek tur aw. Nga ni a zan rih kan el hnah chung ngei mai a tui ang che chaw chu va tam tih a ni. Ti ke deuh lo chuan in. E khai hei hi kan chawhmeh tur. E raw sur der mai a. Le hei le dar li leh minute 15 a ni a zanriah kan kil ta der mai hei sangha tui hang e a chek hang maw chek hang kha awm miah lo mai a le chaw kan ei zel a tui hang te man hla viau a man hla kan ti ruah pawh rawn sur a boruak a nuam khawp mai ruah te chu ka rawn sur tam. Ruah te hi rawn sur ve tlat mai. A mak hle mai a ruah rawn sur ve tlat. Ei dawn e. Maw hnam pha ro. Chawhmeh chu ni e a sangha chhum a nia. Fresh ngei mai. Man hla chek chek e. Awle hei tunah hian darli leh minute 50 a ni a zanriah kan ei kham der mai a kan haw zai haw zai kan rel dawn e ruah hi rin a tlat a tla tam ta phian a kan awm khawm rei theih ta lo a ni e motor pali in kan kal a mi pahnih theuh in kan inphur haw dawn a han tang lo turah kan beisei aw kawng lakah kan la leh lawk dawn nia. Aw dar nga chiah a nia hei kan beisei lo lutukin duh a rawn tla che si a kan tum ang thleng pawh kan awm hman lo a hei tihian kan haw dawn a kan thian te chu sawtah a piah motor an dah avangin an motor dawhna lamah an kal dawn a tih hi chu 4x4 thar CRD 4x4 kha a nia chuvangin keini hi chu diak nau kan ngam a an ni kan thian te hi an ngam dawn lo avangin lo va kal hmasa a kan tang hrep em lo ang chu maw Dun ngai em lo ang chu maw tiraw ngai lo tura ngai phawt ta ila nuan ngaih tak leh a a pang thlak lo hi a nuam e ti tawh mai ang a Ngai chang tawp mai ang an ni ho hi ding a hnung berah kal kan kal mai min kal tir dawn mawn le tang bik kher lo tur a ngai la speed ten han lang han lang a nge rawn phone chhan che sawi tawh lem lo maw khulai khan ni chu ni se an tang dawn chiang lutuk tang dawn hi ni ringawt. Erika kan hma chiah tlan a awmte'n hma hruai a nih hmel. Kal ve leh ang aw tang lo tur a ngai la ruah mai mai chu ngei awm hle mai boruak a nawm tur angin a ti nuam lo zo vek mai a khua thim tan chu ni der mai a ti hian ramhnuaiah chuan kan thiante hi buaipui ngai lo turah han ngai phawt mai ila. Tang e. He an tang lo nasa mai khi an buai ei lo tlat. Umm highway kan chhuak ta.